episode masalama kan siat ta kang khan chayarin wenzo chu asoi sakshap pia lama ama chan turpon tu ma an local thailowa pula chon tla in athisen a hlo hnem man bok nen athi pha tep ani kha sin dang lo lang le in commander lau han chuan apa le sa wenzo chu hruain ain kol ngala chumin hnuwa wenzo chu lo mengin commander lau han chuan an captain bula chuan tu thil ti nge niang tin azota an captain chuan assassin how arin hlel thu chu asoya achan po hetiang technique hi an ma ni bakin an hrachiang lo atia commander lau han chuan hrachuakin sire how thua zalen turin alain ready lo atia commander lau han chu ama ngei chu munakal tur chuan ain buat sei ngala wenzo chu la chak lo ti hriat takhian alo meng diar diara ni khosha loin om le ngala assassin palace lo langin kiltin mai chu commander lau han a thupek na in guard thau hne na chuan hual turin thu apeya assassin ho chuan lo dang chatin guard thau leader chu ron tong chuakin helai hmuna hian tual thattu man turin karong kalani atia ma se assassin ho chuan an palace chunga chuan lutir lo phal chuang lowin guard thau te nen chuan anin ti buai tan chu ani ta der mai sin chu lowin thlakin shadow ho master power nga mai chu lo langin pon lama thil thleng ver sil tur chuan assassin pakhat chu riam offing ma chuan aron thing thia master chuan commander lau han chu lo lut turin basil ro engpo lo thleng se keiman ka boi pui vek meang atia assassin army ho chuan guard ho chu lutir la phal lo rengin an chief chu athinarim to hleya an chief chuan voi khat che ka zo tang chu achunga khan min lutir don nge don lo atia assassin ho chuan lutir phal lo tatin lo lu theina dan le nangni ho lo lu tur hian thupek engma kan hmulo atia chutakara lu in lo la tum hram le atia guard thau leader chu ron tong chuakin nangma ni assassin palaisa om ho bakin secret technique kha in shalo chumi mang chuan wenzo chu in bayani kha kan shevek hochena strike spiritual nangni assassin ho te bakin in nei lo chuan finfian na thatok tak kan nei chu wang chuan lu thailo na dan kan nei lo chuan tual thattu chu in hum do na mo atia assassin ho chu thinrimin pakhat chuan pen khatpo in lo pen le ani chuan tipal thil thu in ingong kha kala ang atia guard thau leader chu thinrim hlein an mani baitumin aswat chu a phor chuak ngala assassin ho hne na chuan nunna le thi nei engma in sha thiam lawani hi tin guard thau hne na chuan in ral ring turin a hril ngala chu vel le assassin ho po in baina ma chon tura in ral ring ve ngalin anin bai ngal chu ani ta der mai assassin ho chuan leader chu da that ma sak ber tumin an boron hala chu vele commander lau han chu lo langin a power chuan assassin ho chu te thailoin asiam ngala an hnung lam chu hoi thapin commander lau han a lo ding rang chu an va hmuwa assassin ho te lam chuan zana chi bei an buk ngal lau han chuan leader chu athupek na tel lawa an lova bei awang chuan anaw te hne na chuan lung oi lowin azil hrap ngala commander lau han hne na chuan assassin pakhat chuan shadow master in amudu che atia commander lau han chu run thinrim le thutin a power chu mangin assassin hnunga chuan alo ding thota
assassin chuan aspid zia ashiatin mak ati hle ni commander lau han chuan assassin temple chu hongin shadow ho master chu ama thutlenga chuan lo thuin commander lau han chu athin rim zual hlia shadow master ho ma chuan vadingin alliance law chanchin isia em atia commander lau han chuan riam offing hena chuan yang wenzo beitu kham min peturin ka nge na che atia chu vele riam offing chuan helai mun tang hen chuak ngal ro chuan ka soito chu ka thak ngai lo chayar po in hena ka pelawang cheu atia commander lau han chu thinrim zual sotin power chu activating palace chunga bungra theng khathau chu ati chia a riam offing hena chuan kan thina le kan nun na chu kan kol ve ve a chuan in chung dar thalang pokhi thisena lei ani lawa chuan alliance member hopon entin nge an power a local dot ti te eng huna nge kan manang ti te enga nge kan manang ti te po an sia tangai ani lo chuan mi chak lo jok te an bei ngot a thiang lo atia riam offing a chunga athinarim em awang chuan intro sa in ka thinlunga hian keval shot akhat liam ani atia engtin nge vital fit a hian level 16 in ka din thei atia ma se a thinrim zia alan chotir pon om zia anei mel vak lo riam offing chu tong chuak du chuang loin commander lau han chuan enga ma angai lo zia a hriat chuan commander lau han chu kal dein riam offing hne na chuan khami chungchang kha chu ka boi pui zo to chu wang chuan enga ma ka ngai to big lo atia riam offing chu lo tong chuakin kum tam tak aliam to chu ti chungpon image sen po ila phulawania utupa nge po warel temple tang in hot chuak du ania ati lai tak chuan commander lau han chu riam offing ma chuan vadingin an bul hnai vel chu domain chak tak chuan hual ngal vekin athim mup to mai chuta riam offing chuan tinge tun thlenga thianila nei lo atia commander lau han chuan min tiam ro he thu hi sil warrior kishil tur ani lo atia ying chuan in tiamin isoi chuak ani chuan isolar body aral ngal ani mai atia riam offing chuan commander lau hana hena chuan kum sang thum kalta khan ka tempula assassin dang hoi min lo bei thota an power la chu 91 supreme power unity spiritual power anaya achak mai baka a talented mai boxia a spiritual power mangin demon god emperor po athata chumi atang chuan in bei na te poi thleng ania ti chuan soi zelin tuna hian demon god emperor kan tha theina chance a hnai ani atia riam offing chuan soi zelin commander lau hana hena chuan kumsang thum kalta tanga tun thlengin demon god emperor anga chak an la piang lo ma se kumsang thum kalta khan recognition khovela lo piang le in chu tu dang ni loin chaya nge hi ani legendary 100 poison spiritual power anai atia commander lau han chuan mak ati ta hlea riam offing hena chuan link coronation wang ani chiang amo tin na zota riam offing chuan o ni chiang e atia commander lau han chuan mak ati zual hle to ani ti chuan soi zelin he no pang hen kan ha tho zo lo chu a hlen don ani atia ama nge hi beisai na to lo nuwa beisai tur chu ani lau han chuan chu tiang ani te chuan nga tinge izir tir that lo athil ti theina adu angin amang mai meya iom tir mai meya ti chuan entin nge mi puite a chan him theyang engtin nge mi sang tam tak nun na chu a chan him theyang atia riam offing chuan lau han isa thiam lo ani mi puite tan hian a engkim a hlan vek to sin atia